Veronica hi amit lama harsatna ato wangin doktor nena ain entir meka apasal po chuan adin mun atha tin doktor nena thu chiang zok zo alo tum ve mek bokap doktor chuan huninga moti chung chu an enkol na wang hian engma amu theidon lova malse nakin loka ni thum nuwa vel aron pa ngai le mayang tin asoini atu galo nei chuan anupui engma mu thei hui ro chu Jack chuan a hlem pui phiana infiamin an hlim dun phiana ni chuti line an ompui nu mei hi abialpa police officer nen hian konsat na kalturin an lo in somvel mek buka Jack hi doktor nia an na chungchanga makau lama akal angai wangin anupui nena chuan akal son lok angai thu akhida ni gai lo te chung chu acha mangai don ani ti chuan apasal chu akalta anom puinu mei po chu damdoi le turin achu alok angaya ti chuan Veronica chu ama chawin aum ta ni engma mu theiro chuan a oma aui chu abula a om ani ve maya nakin deuh chuan mi tu emo an lo kala sem kania in pa mu lok ka du tin aron soini Veronica chuan a om lo thu le na wanga azin hui thu soya anin biak vel na tang chuan sem chuan Veronica chu amit lama harsat na neya hunenga mati chung chu khuwa amu theidon lo ti te chu a khathiama in pa hian kanun na chan him towa min en kol dam to sin tin lom thu soinan Veronica chu pangpar te a han peya anin beluama zan lama lo ni chuan anom puinu mei chu alo la ho tlat lo Veronica chu angai thalo tana chuta ro aron suwa doorbell alo ria ava honga sem tho khani in ro su wangin taxi lak mai tur mu lo thu ron soya ina chuan lutirin ro su ban hun chu ngak ve mai turin Veronica chuan atia sem chuan balhla te han eya Veronica point pa ngai takin alo kom boka sem chuan ka thuam no hi hu veka tin a soya Veronica chuan an pa thuam no then khat omna akhida loiven thlak mai ta che tin a soya sem chuan lom thu a phil pain an hatho na hmuna an pu sual zia le that lo zia te chu a soi chiama chumi hnu chuan ro lo bangin a chuak ve mai a ma se sem chu a chuan hu po chuan Veronica chu angai a thata tlat lo midang om ve nia khriatna ani ta tat maya nakin deuh chuan in bual turin bathroom lama aluta a in bual ta abula chuan sem chu alo lo om ve rang maya alo la ho ozong lo chu ni in chuta Veronica chuan midang an om ve ti hriain a out ta chiama atlan chengal ta boka chu vele sem tho chuan misual tin Veronica ron chan ni om tak chuan a han om vela Veronica chuan chu oi tak takin bumin a om ta ni bong hete in turte peya a in zo nu chuan Veronica chuan police phone tha atia ma se athil in kha adik lo nge ni police phone ma in ni kho khwalavin akhuma alet tarang mai atu galo nia sem chuan ei turte siam sakin ni zan thil thleng chungchang te chu a soiluama Veronica chuan police phone tha ati thu a soilea chuta sem chuan police chu a phone dera ma se chutia ati velai chuan Veronica chuan ati der mai nei ti chu aron kha theita ni tungai ni engei du tin au chuak ta ni sem chuan zep kwal nei lovin he hun hi kum ni chung kalo ngak to inum puinu po kha keman ka kitnapa aron le to don lo tin a soya Veronica chuan thilom zia chu a khathiam ta ma se engma amu thei siro wangin ti vak ngai na umlova sem chu anina chuan zalen takin om vela sem chuan Veronica chu zona mak tak mai azota mezinga mi pain khoi che seng tin ngei omang atia Veronica chuan mel thatak an ni chuan ka khelova mel chetak an ni chuan ka hlau ti na soya ani le in pa ni lo hi matpui isuang tu angayem atilea Veronica chuan ateulo mai ti na changa ma se
Sam chuan a kuai thluwa pawng sual a tum titia Veronica chuan a ngonga se sakin aduang chuan Sam chu a che thei chia chuang lo nakin deuh chuan Veronica chu eitur siam sakin eizo vek turin atia Veronica chuan a eilo ngam sidawa a elai mek chuan khai thil ei kha in ui chaw ni kha tin Sam chuan a khida chu thu hriat chuan Veronica chu luak trepa ma se Sam chuan eizo vekang che I luak vei chuan ka sui sang che tia Veronica chu amang ang tatak zeta trampui tu awa ma se tu ma na au thom chu an khalem lo chu ti lai chuan Veronica chuan anu thu soi khe chuaka har sat na kan to lai tak hian chi ai lovin rel kon film tak kan putu ani ti chu ni e chin khan kalo soi lova Sam hi Veronica nulat laya abial palhuya nia pasal dang anei sana wangin Sam hiam phuba la ka tum mek ni na lang ani chuta Veronica chu pa ngai taka omin Sam chu ati ti puya chuti lai chuan a tho ron ha thutin damdoi ma mo thu soita Sam chuan amato ka damdoi da chu rang takin avala a ma se Veronica chuan he aya damdoi chak zok hi ka iangai ni ani lo chuan ti natal boivel ta chiam maya Sam chu rang takin damdoi chak zok le turin ain po saya a chu ma chuan kongka zongjong kharin Veronica po Roma akal nana ma se Veronica chuan kong ka kal hondan chu alo khetlat ti chuan a bag omna azonga a phone chu a bag a chuan alo om mai lova thutlenga chuan phone pakhat chu adap fu lo maya ma se manahan tuma alo man thei tlat lo signal a buai na mai thei chuta in chung lama chho a han tuma chuti lai tak chuan Sam alo let le thom a khia chuta Sam lo lu ma ngai chuan amale ma chu ain vit liama Sam bum thei nan nakin deuh chuan Sam chuan bum ani ti ain kha chuak damdoi khai ma mo hleinem inom puinu damdoi ei thin zo ka nei kha ti na ron chu achal ta ni Sam chuan thodik ka khurang che I pasal le ka no pui hi arukin anin ngai zong thina ma se ka no pui hi lunglam thalo ani wangin engma ka sei chuak ngai lova chuan min thi san ni thleng khan khela wangin ka amani ma se phubalak nge ya ka tum hle chu wangin min pum kwal tum du to su ka ti tu chu ka ti zel don tho ti na soi ni Veronica chuan chu tu khia chuan aring theilo ma se Sam chuan ring lo mala thodi kan itlat impa lo ho huna e kha chiang le zol mayang ti na soi ta ni zan kha chu Sam chuan pona mezu wangwang lain in lama misual an lo luta Misual chuan Veronica chu phuak betin pong sual atuma chuti lai tak chuan Sam kha in chunga lo lut le toin chu misual la ka tong chuan Veronica chu a chan hima chu mai ni ravin chu misual chu Sam chuan na satak main a soisa chuti lai tak chuan doorbell alo ria Sam an ava hon chuan anom puinu bialpa police officer kha alo nia konsat na kal turin abial nu mei kha on so matomani Sam chuan mei chu a lova tin a soi ni ma se chu police officer chuan a poilo kalong hak theilom tin in chunga chuan adu tang ha zunga chu police officer chu kalkwal velin mei chu lo tak zetem ti fin fia atum mani ma se Sam chuan eng tin emo bum thei khramin mei chu a holok thu le alo le mai lo tur thu a soya ti chuan police officer po chu a chuak ve maya chuti level chuan Veronica kha engtin emo tal chuakin pon lama chuan a chuak thei ta khama tleming khuwa amu thei deuh towa chak takatlanin motor lo tlan lai chu a phak dinga khongai takin police station lama o atia ma se motor chunga chuan tunge kan ti chuan Sam tho kha alo nia chuti lai chuan officer khan Veronica pasal mel dik tak chu a thalak alo en dik vel meka nichina mi pa kha chu Veronica pasal dik tak ani lo ti a kha chuak thei ta bok ina chuan avalet le ngata me chi au tho ma khria asilai phorin chulam chu vapan nai zela bedroom a chuan Veronica chu awa muwa ma se chu ti lai tak chuan arin lo lama tangin Sam chuan alo vit ta sia maya chuta sitting room lama kalin Sam chuan Veronica chu mutpui a han tum lea chuti lai tak chuan apasal Jack kha lo hoin Sam chu asui sangal
anu pui po chukin omlowa puin a hau ngal ton to na chuti lai tak chuan Sam chuan Jack ka ke chuan akapa ma se Veronica khatle ming khuwa amu thei to wangin apasal chu aron chana Sam chu aron vata chiam mai karana kon thima Veronica chu rom lama tlan lut ngal boka Sam chuan Jack chu kota thlak chunzom zela Veronica chuan hairspray le lai to ron la chumi mang chuan Sam chu ron be ve le ta ni amaya chuan a phua Sam chu a chalei thei ta lo nakin deuh chuan karana ron om le a chuta chia chuan Veronica chuan engkim chu amu fia thei ta ma se engma mu thei lo angin lem chu a chan chunzom ta thowa a chan chu Sam chu bum adu wang ani ain ren lo lai tak chuan alua tak mai chuan a chuta ovena chuan puak thei thil dain Sam chu apua nan tir ta pop mai ma se Sam chu la thi em lova akia chuan ron mana ron bo atum chia chu Veronica chuan thirtlonin a oma avita thi nia ngai na kal san ta ni nakin deuh chuan a pasal out hom chu a khia avakal hnaya irin lam lo wang ni he tiang thil hi thlen tin awa an khumpa bok doka ma se a pasal chu han en chianga alo thidai to Sam khan alo bum le chu ni in ma se ani hliam tur to chu Veronica chuan a hne ngang mai voitam tak thirtlon chuan a volea a topa chuan Sam chu a thita ni chumi hnu chuan Veronica chu mun hlataka zin tumin taxi e phaka taxi lu ma chuan mi pakhat hian a ron ti dinga ma se Veronica chuan chu pa chuan heka i mi khria zong ka nei me kan han mo te na kal sana khapa khan a chelo ti in a ron be boy ve khum khem aniang ole khati zong kha tu na kan en thei chu ni pho se ram chang danga adang po kan ron ti le zelanga an na thok nula fek lo taka an dap kwal dan vel chan chin i khria du chuan video lo lang hi yan chun zom don nia